He luite hi tuirial fin tu a ni a zaninah helai hian lenkhang zar kan tum a khua kan nghak thim te te anga helai hmunah hian lenkhang kan zar dawn a ni keini thian ho thum hi helai hmunah hian hei vawiinah kan han kal a vawiin hi November ni 26 2016 a ni a helai luiah hian sangha chhe te te a awm takin tiin lenkhang zar kan rilruk a ni khua kan nghak thim phawt dawn a ni. Le kan lenkhang zar chu le kan vawikhat en a tihian tlai thim hma kan zar kha zan thim hlimah kan han en a a vawikhat nan a lo mu deuh hruih tawh mai a tui hi a fim hle nangin a lenkhang hi a bal chak khawp mai a chuvangin nuai fai lo a dah reng chi pawh a ni lo va hian khua mu hrui mai a then phei khu chu chuvangin nuai fai zung zung hi ngai reng a ni chuan helai hi pakhat a lo awk a leng phar no ni awm tak a ni umm sir lam vau tam lam deuh ah tawn tir a awk a hei hi nghalim nghalim a nih dawn hi a nih hmel e an tal nghet thei phian mai an awk hi sangha hi tunlaiin chuan helai mi pawh awk leh a hei pawh awk leh pahnih hei helai hian awk a nghalim ve ve kut zawng chal chen vel an nih hmel e. Tunlai chu tlemin lenkhang hi la fai deuh hlek tuin bawm leh hlek a ni a helai ami hi chu leng phar a ni leng phar a rang rap mai leng phar helai ami hi engvang nge nghalim leh tawk mai aw chiang lo em mai lan dan hi nghalim tho a nih hmel e a hei chu. Helai mi pawhin nghalim a ni a chuan helai mi hi chu a mei dum nge leng phar nge var hei hi nghalim bawk a ni hmel e chuan hei te hi chu a va te reuh ve. Hma nge ni helai leng phar chung zawk ami leng phar a ni a chuan umm khulai khu khu aw ka lang chiang vak lo a nghalim an nih hlawm khu helai mi chu phek chi hnah eng hnuai mi chu nghalim a nih hmel a thung a tal nar nar mai hei nghalim puitling. Pangai vel a nih hmel e. Chuan helai hi pahnih awk bawk a nghalim ve ve umm an zang thal har har mai an awk chiang khawp mai chhuak thei lo ni hi tawh a an tal nghet ve thei phian mai a an lenkhang awk hi chuan hei helai hian awk nual bawk e a lim vek a nih hmel a heng pawh hi aw a nih hi a lim. Umm piah mite pawh hi khulai deuh mite helai mite pawh nghalim tho hei pawh nghalim khulai mi helai mi pawh hi nghalim helai nghalim an awm nual mai a lui lui te a nei a nghalim awm duh tak pawh an ni hmel e hrim hrim in hei pawh nghalim tlem in hei a hrawl ve deuh hle umm kan lenkang awng hi a hrawl lem lo nghalim awh a tawk vel na hrim hrim mai a. Helai hi pakhat a awm a helai ka hrelo a bula mi chu nghalim a nia pakhat hi chu hna dawl nge ni ka chiang vak lo helai hi pakhat hi nar nar mai hei chu nghalim a ni lo in ka hria a phek chi mi tlat in ka hria a nih dawn hi a phek chi leng phuar nge ni. Dawl lampang deuh nge ni chuan Helai pawh hi phek chi leh nghalim a awm a umm pakhat hi phek chi ni pakhat pawh tal nawr nawr nghalim a ni helai nghalim pakhat a awm leh bawk a helai hian awm deuh nual leh bawk a nghalim vek kan ni a heng ho hi tunah hian awk tam phian mai kan lenkhang zar hi thui vak lo nangin a hei sarba a nih hmel e. Helai nghalim awk leh a khu lai chhung deuh pawh khu awk hei pawh a ni a nghalim aw helai helai mi pawh hi nghalim tho a nih hmel umm a ni a nghalim tho a ni a hei pawh nghalim hei pawh nghalim nghalim eh hei chu nghalim a ni lo em a sir bera hnung zang rawn lang hi aw a ni lo maithei a chiang chiah lo. Helai chu hna mai dun nuam tak a ni. Hei chu leng phar a nia hnung zang lam hi chu ni ver ver hi chu hna mai dun hna thu ang deuh chi kha a ni hei chu hna mai dun awk ve a ni. Helai hnalim awk leh a helai hnalim awk leh bawk a nawk duh thiam mai helai awk bawk a aw hei hi tlang leh lampang a ni. Heng kan lenkhang zar hi a thui lem lo a, helai lui te hi a vang kan tan tawp mai a, tichuanin a thui zawng hi hlam hnih hlam thum awm vel lek a nih hmel a, kan lenkhang zarna hi an hlam ta ila hlam hnih hlam thum vel lek a nih hmel hian an lo awk ve phing thleng tho mai a zanah tihian sangha hi zanah hian an tla chhuak deuh hlek thin a. Aw hei hi chu kaikuang kaikuang hi chu awk pawh a ni vak lo ang a lo bei ve hrim hrim a nih hmel e rinaiin hei han kan han lang a an duhawm ve seng sawng viau maithei a ni hei kan vawikhat en na a ni a thim hma hreta kan zar kha a ni a chuanin hei zan tirah chaw te khan ei kham a zan tirah kan han en a tiang hi an lo awk a. Chuan heng pawh hi kan la anga a sangha hi kan la anga kan lak vek hnuah lenkhanga hi kan nuai fai leh vek dawn a ni. Nuai fai leh vek loh chuan tunah pawh hian hei a then laiah chuan lenkhang hi a bal tawh em em mai a a mu hruk mai a tui a fim viau emaw kan tih pawh hianin a lo bal chak khawp mai a. A mu hruk mai a hrui khu. Chuvangin sangha in an su ngam tawh lo a, an hmu thei tawh a. Zan tira fim lai awk bak kha chu an awk tak belh tak tak tawh dawn chuang lo a. Chuvangin sangha kan lak vek tawh hnuah kan nuai fai vek a, kan nuai fim leh sar rang a, kan kan kalsan leng a. Chumi hnu atanga darkar chanve emaw, darkar khat vel emaw kan en leng a. Tichuan sangha in an lo sungam leh dawn a, an lo awk leh mai dawn nih dang. Umm. Hian hei lang chiang vak lo a, kan light hi tha vak lo a, kan awk ve nual a ni. Sawmthum chuang sawmli bawr vel lai niin ka hria kan chhiar pawh khan. Umm.